Hei le, vawiinah kan pa Elohim-a thu kan rawn sawi leh dawn a. Ngun takin kan thusawi te min lo ngaihthlak sak a, min lo chhut pui tur atan hian kan duh em em chauh a. Khawvelah, khawvel hi kan sawi tawh ang khan a chhe mek a, khawvel chhe mekah hian Kan rama ringtute, khawvela ringtute pawh kal ngaihna hre lovin engtiang hian nge hma kan sawn ang tih lam ngaihtuah thiam lo khan khawvela sakhua ho zawng zawng eng sakhua pawh a ni ang a, hei hnam dang sakhua chu Muslim te kan Mosolman kan tih te Allah betute ho te hi chu an tang em em mai a ni. Keini Pathian nung betu inti ho hi ṭan ngaihna kan hre tawh chuang lo va ni. Thawhlawmah te leh i lo velah bak hian ṭan ngaihna kan hre lo va, a ram leh a dikna zawng zawng ang u, a ram leh a dikna i zawng ang u tih hi Vainia kan rawn au laia chu a ni ta. Kan thusawi ten a pastor te leh mithiam te kan han invaw lawl lawl a, kan han inti lawl lawl thin a, thil dang a ni lo va, kan duh khawp lohna cheu hi lian a ni. Kan hma harsatna harsatna a lo a lo thleng a, tun a tunah pawh kan ramah harsatna lian pui pui mai tui lian te, thlipui ina min tih chhiat te tiang hian an awm a. Tam tak phei chuan kan tawngtaina kha chhanin a awm ta lo em ni niang tih te kha kan rama hruaitute ho te pawn in ngaihtuahna khan a lo awm ang. A dik chiah reng mai a ni. Engatinge hetiang anga kan ram te Kristian ram, Kristian za a za ram kan tih ah pawh ngatinge heti tak maia min sawi sak tih lai hi Kan inngaihtuah a ngai a. Hun hnuhnung a ni a, Lalram lo lang tur, Pa Elohim-a'n a Lalram lo lang tur atana a lo ruat, a fate chanvo lo lang tur a lai hi kan va chhut thiam lo a ni. Kristian ho phei chuan thihnu chhandamna kan thih kan thih hunah kan vaiin kan thi dawn alawm, kan vaiin kan thi tho dawn a, chuvang chuan Thi vek tur kan nia eng nge a pawi chuang? Kan pastor te pawh an thi dawn a, kan rawngbawltu te pawh an thi dawn a, eng nge ni pawi chuang tih hian kan inthlamuan vel mai mai ni tawh hian a lang tlat mai a ni. A rual a thih chu a pawi hlei nem, a rual pawn thi la, chhungkua te pawhin chhungkua kua hian thi la, insun lovin a tih te kha kan rilru a, kan rilru mai pawh a ni lo, kan duhthusam deuh thaw hian a thleng tawh a ni. He thil hi Pathian nung bia Elohim-a betu kan ni a, kan Pa Elohim-a betu kan ni a. Hei hi kan chanvo tur atana ti a ni tlat lo mai a ni. Kan chanvo tur atana dah chu lei thar leh van thar a chhunga felna awm nei. A chhunga mi hawi kir leh te kha Nun an nei ang a, chatuana nun an nei tawh dawn a. Ni a ral hma loh chuan kan chung lei chunga ni te ral hma loh zawng an dam chhung ni te tih sei kha chu chu a Lalram rawn tum din tum a tum a kha a ni. Chu a Lalram tum din a a tum a tum nen chuan keini ringtu ho hian Kan rilrua kan ngaihtuahna te, kan inzirtirna te nen hian a inperhsan em em mai lai nun hian rilru a tibuai hle mai a. Mahse, kan thiam tawk tawk a, kan hriat ang tawk tawk tein Pa hnenah kan him theihna tur atan kan Pa nen pumkhat kan ni a, a thinlung kan lama rawn hawi tawh sia, Tichuan kan thinlung lam zawk hi kan inbuatsaih theihna tur atana Vawinia hian thu rawn sawi leh kan tum a ni a. Kan thusawi tur te hi a a kah pah thei em em mai a, a chhan chu duh hun hunah YouTube ah te thusawina te kan nei ve thei lo va, tihian rei lo te te engemaw chang changin thusawina hun hi kan han nei ve mai hi a ni chauh zel a. Thahnem ngaih a na em em mai a, thahnem ngaih a a nat luat tuk avang hian kan thusawi te pawh va fiah zo lo khan a dangah te kan han kal kan a, Bible te pawh thahnem ngai takin kan han tia khati khan kan han kal thin lai nuna hi. A chhan chu duh hun huna thu te kan sawi theih loh vang a ni. Setana hian khawvelah hian a mite thlavang pawh hauh ngam tawh lo a. Khawvelah chhiatna a lo thleng a, chhiatna lo thlenna ram hi a lal ram a tundinna hmun, a lal ram a ni. A lalna hmunah khan chhiatna lian pui pui a thleng a. Chu chhiatna lian pui pui lo thlengah chuan Elohim a thinurna uaiin a thinurna nova engmah pawlh lo a siam kha khawvelin an la in dawn chauh si a ni. Kan la thi dawn chauh si a khawvel hi boralna ah tuipui tuipui so te, tlangkang te, lirnghing te, kan hma lawkah te pawh lirnghing rapthlak tak mai khawvelin a tawng dawn a, khawi laiah nge lo kal dawn? Khawi laiah hian nge lirnghing in kua a rawn hre vang a, tu khua hi nge a rawn boral ang? Kan sawi tawh ang khan chhinchhiahna palina an chhinchhiahna palina an phelh tawh a, chhinchhiahna palina an phelh khan a chunga chuang kha Thihna a ni. Khuan a rawn zui a, khandaih te tan te leh a sakawlh te a tihlum turin lei hmun li a then hmun khat chunga thuneihna a hnenah pekin a awm tih a ni tlat mai ni. A khua rama khawpui te rama khawi lai khua khua maw khaw ropui tak tak te tunah hian a ram mek a, tuipuiin a chim mek a, a chim a chim buah buah mai a, hlim taka kan lo lenna thin te hi a chim buah buah mai. Chu chu eng nge chhan ni ang? Rorelna hi a ṭan tawh a, rorel a tum a, kan pa Elohim-a'n a rorel a duh tawh si a. Tichuan, ro a rel dawn chuan phuba a lak a, a hmelma te thungrultu kha kha lo lan a ngai chi nih chu. Khawvelah hian a hmelma te thungrul mek a, chung tiang chuan leilung hi a rawn thleng ta si a. Chu nun chu kan ngaihtuahna ram hian a thleng a. Vawiin tanah hian chuan Bible chang han thlang ila ka duh chu Thupuan bung Thupuan bung 12 Thupuan bung 12 hi han chang than ila. Tichuan kan sawi zau vang a, tichuan sawi zau tur kha tam em em mai a ni. Kan han sawi anga kan rin loh lam kan rin loh lam deuh deuh ah te pawh khan a rawn kal a rawn kal dawn niin a lang a, he thil hi khawvel khinna tur te khawvela dikna kan inchuhna chungchang thu te nen lam rawn sawi a ngai dawn a. A bul atanga tawp thlengin min lo ngaihthlak sak ang a, tichuan comment te in rawn ti leh ang a, in ngaihdan ni lo lai te, in hmuh dan te khatiang te pawh kha in rawn ti leh ang a, tichuan rawn sawi fiah dan emaw rawn sawi leh dan a kha rawn neih kan tum a ni. A hma zawng zawngin hei kan thusawi te complain a lian hle mai a, ni danga kan kal ngai loh, ni danga kan tih ngai loh, ni danga thusawi kan hriat ngai loh va te kha vawiin chuan kan rawn sawi lai hi a ni tlat mai a ni. Thil dang a ni lo va, ringtu ringtu te khawvelah hian sakawlhin sakawlh sakawlh leh a phurtu nawh a phur a phurh nawh chi zuar i Nawh chi zuar i uaiin hraina hnuaiah leilung hian a kal a, kan sakhuana kan tih pawh chu nawh chi zuar i sakhua, nawh chi zuar i biakna a a mi ngaihchinna uaiina a tih danglam te vek sakhua khan khawvel hi sakhua hi kal tawh a ni si a. Chu chu Kristian intihova te kal rana hi a ni ta a ni chu. Chu chu Israel te Pathian Elohim a betu te kal dan a ni. Sakhua dang ho hi chuan an sakhua na hian an kal mai a, heng Hindu te pawh rei tak hman atang tawhin Hindu te pawh an lo kal tawh a. Milem biakna hi chu Abrahama chhungte, Abrahama pi leh pu te atang khan milem biakna hi a lo thleng tawh a. Ban sawm nei te milem chi hrang hrang biakna hi hmanah kan pu Abrahama pian hma atang tawh a. Tira te Nehora te ho khan milem an lo be tawh thin a ni. Chung laka ta a lak chuan Abraham chhungkua, Ebrahim chhungkua te ah chuan Yachak, Yachak chhungkua leilungah hian hnam a din a, chu hnam a din a te chu a ta ni tur atan, a ro bik ni tur atan Sari chingchhul hawhin khawvelah hnam thar a din a, tichuan. Ram thar a din a, chu ram chu tunah hian an chen a. Chu ram chu chhuhsak leh tumin tunah hian a vela hnam ten an bei mek a, sakhua nen an bei mek a, inrin loh pui pui Europe sakhua te ngei ngei pawn tunah chuan an biak thin. Jesus Christ an lo tih te, Jisu an lo tih te, ya an lo tih zawng zawng, Jesus an lo tih te, Isas an lo tih te, Isu an lo tih zawng zawng kha Israel te Pathian an biak thin a te hming kha ni lo tih hian kan rawn au tawh thin a ni. Chu chu sakawlh hmanrua ni tlat mai a ni. Chumi avang chuan Vainia kan thusawi tur hi thupuan bung 12 Chang bul atang hian kan han khel ang a, thupuan bung 13 te bung 14 te bung 15 tilai chho thupuana hi rawn chai chhuah kan rawn tum dawn a ni. Mahse nang kan kan han chai ang a, kan han kal leh kan han kal leh thin ang a, nangmahni pawn in lo chhiar a, in lo en theihna tur atanah khan chu lai chu kan kan rawn sawi zau duh a ni. Thupuan bung 12 chang bul atang hian kan chhiar ang e. Thil mak thil mak ropui tak vanah lo lang ta a, hmeichhia ni a inthuam, a ke hnuaia thla awm, arsi 12 a siam lal lukhum khum lal lukhum khum a lo awm a, ani chuan nau a pai a, nau nau vei nain a sa hram a, an ti a. Hei hi tian han hrilhfiah chho mai ila, hmeichhia ni a inthuam a ke hnuai thla awm arsi 12 a siam han tih tak hi chu hmeichhia chuan niin a inthuam a, arsi 12 in a inthuam a, chuan a inthuam a, a ke hnuaiah thla a awm a ni a tih hi tunge niang kan tih chuan Kohhran a ni. Chu Kohhran chu tunge He hmeichhia hi kan va tih chuan chu hmeichhia chu Josefa thlah te an ni tih a chiang a. Josefa khan tiin a tia, a mumangah khan arsi 12 tui an chibai min rawn buk a, a ti a ni. A mang dang leh khan tikhan han ti pawp pawp ta ila kan hriat tlan theuh kha, kan ram chuan kan hriat tlan theuh kha. Tichuan mang dang a nei leh ta a, ni leh thla te hian chibai min lo buk a a rawn ti leh ta a nih chu. Chu chu tunge kan tih chuan Josefa a ni. Chu Josefa chuan Josefa nau Josefa kha kohhranin tun hun atanah hian chumi Lalram lo ding tur atan chuan fatir nihna lo ding tur atan chu fatira chu hring dawn a Josefa kha. Thil mak dang vanah lo lang leh a, ngaiteh dragon sen lianpui lu sarih leh ki sawm nei lal lukhum pasarih khum a lo awm a. A mei chuan van arsi hmun thum a then hmun khat chu a hnuk a, leiah a paih thla ta a. Tin a hrin hunah nau chu a lem theih nan dragon chu hmeichhe nau hring tur hmaah chuan a ding reng a. Tin fapa hnam zawng zawng chunga thir tianga rorel tur a hring a hrin dawn avangin A hring a. Tin a fa chu Elohim a hnenah leh lal hrut phah chuan lak chhovin a awm ta a. Tin hmeichhia chu thlaler thlalera Elohim a buatsaih hmun an neiah chuan a tlan bo va. Chutah chuan ni 1000 leh ni 260 an chawm theihna turin Vanah chuan indona a lo awm a, Mikaela leh van tirhkohte chuan dragon chu an do a, dragon leh a tirhkohte pawh chuan an do a, nimahsela a hneh ta lo va, a hmun chu vanah awm ta bawk hek lo. Tichuan dragon lianpui rulpui tar Diabola leh Setana an tih khawvel zawng zawnga bumtu chu an paih thla ta a, leiah an paih a, a tirhkohte pawh an paih thla tel ve a. Tih kan han hmu thap mai a ni. Chu hmeichhe chungchang thu chu, chu nau chungchang thu chu han chai zau a ngai ta a. Chumi chu kan va chai zau dawn chuan hmeichhia ni a inthuam a ke hnuaia thla awm arsi 12 a siam lal lukhum khum an rawn tih lai taka hi. Chu chu tunge niang? Josefa thlateah Lalram tundin a duh a, chu Lalram tundinna tur atanah chuan chumi a fate chu kohhran anga an rawn pian theihna tur atanah leilungah hian. Mihring in an zuk zawn chhuah kha ngai em em mai a ni. Mihring in an zawn chhuah ngai tlat mai. Pi Zai Pi Zaithanchhungi kha a ropui hle mai Pi Zaithanchhungi lehkhabu khan kan ram khawtin in tin deuh thaw hi chu a fan chhuah deuh thaw kha a rinawm a. Pi Zai hnenah khan Juda puithiam te, Rabbi te ho te, Juda mi ropui mi lian pui pui te ho khan, khang ho te pawh khan Pi Zai in hnam in hnam hi chhui teh. Han chhui la Israel naah hian i inchhui lut thei mai lo maw tiin a rawn chhui tir ta a. Tichuan a rawn chhui tir khan Pi Zai khan thahnem ngai takin an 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 dap vel a tichuan an dap an dap ta a. A rawn dap chhuah tak chu Manasseh thlah te tiin min rawn dap chhuak ta a ni. Chumi hma chuan Rabbi khan 94, 93 lai velah khan Chief Rabbi Israel ho zinga an Defence Minister ngei ngei pawh khan India ah te lo kalin North East te heng tilai ram vel hi a rawn fang nasa mai a. Chu a rawn fan velna ah chuan kan DNA te pawh kha a rawn la a, chu DNA rawn lakna ah chuan Josepa thlah te an ni e tih kha a rawn hmuh chhuah a ni. Chu chu kan sawi tawh ang khan Sanjay Gandhi instructor Lucknow Khan an rawn a, chutah chuan an rawn ti a. Chu mi scientist te chuan Israel kan nihna, Josepha thlah te kan nihna kha an rawn proof tawh a, 94 ah daih tawh khan. Tichuan, chumi lai chu kan han sawi pur pur lai khan Dragon lo lang ta kha khawi lai eng nge Dragon kha lo lan ta? Josefa thla te ti boral tur khan dragon rawn inbul channa lai kha khawi laiah nge tih lai kha kan zuk dap chhuah ngai ve ta a nih chu. Sakawlh kha rawn pawng lang lam lan tawp a ni lo a, van atanga leia paih thlak tawp a kha a ni mai lo. A chhan chu sakawlh lalram lo ding tura kha leilungah hian A rawn inbuatsaih dan kha lian em em mai a ni. New World Programme, New World Order Programme lo kal tur atan khan Eliminati ho an lo lang ta a. Chu Eliminati ho lo lang ta chuan khawvel zawng zawng hi engtin nge chhinchhiahna pakhata kan chhinchhiah thei ang? Chu chhinchhiahna pakhat chu engtin nge khawvelah hian engtiangin nge hma kan lak ang tih kha an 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 rawn rel ta a, New World Programme a nia. Chu chhinchhiahna rawn ti tur atan chuan radio signal kal tirna, chu radio hetia boruaka zunzam lo kal vela kha la fel tur khan Japan ram atangin Hitachi company-in Radio signal kal tirna chip kha chip siam tur khan Hitachi company kha 93 ah 90 sawm 84 aw 84 zawkah khan khatah khan radio signal kal tirna chumi chu an rawn hmu chhuak ta a. Chu chip a chu a te em em mai a, kohhran chu chip te chet zia chu Kohhran Kohhran hovin khami Revival Speaker Seminar Seminar an neih chunga zu leh UID chungchang thu an zawn zirna ah khan a rawn sawi fiah kha. He chip hi mihring ina an hmuh phak loh, mihring mitila zuk hmuh phak reng reng lo a ni a. Tichuan a enna bik a enna bika an an zuk en khan chu antenna cell an tia chu eh chumi enna bik atanah chuan chumi chuan an zuk en ta a, inchi 12 leh inchi inchi hnih inkar atang khan chu chu signal kaltirna radio signal kaltirna chu an rawn siam ta a ni. Chu chu te em em mai a, samzai hmun 64 a phel tiat a ni tih. Samzai hi hmun li ah kil li neiin han bung ta la, i kut phah pawh khan han dah la, a te em em mai a ni. Chumi te em em maia chu. Hmun 64 ah han phel leh ta phei se chuan mihring mitin a hmuh phak a ni ta lo a ni chu. Chumi chu chumi chu mihring taksa ah mihring taksa a an va dah a, mihring taksa an va dah khan chu mihring taksa an va dah chuan hemi mobile phone ah hian antenna cell Antenna cell an dah ta a, chumi nena mihring taksa a an dah chu chumi chu thawk ho thei tur atana buatsaihin radio signal kaltirna kha antenna cell nen mobile phone nen hian an thun an thunzawm ta a ni. 94 ah khan a enchhin nan nei ta mi nuaih tel, mi nuaih thum tel awmkhawmna zingah khan chu radio signal kaltirna chuan va theh darh ta a. Tichuan, mimal data kha nuaih thum zet an data an va hmu chhuak thei a ni. Nimahse, boruaka hetia hetia leng vel mai mai, hetia leng vel mai mai a nih avang khan lusukah te, inbualah te khan chu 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 tuiin a tlem thei avangin a dah thatna tur kha mihring taksaah khan dah thatna tur siam a ngai nih chu. Chu chu engvanga chutia khawvelin a buaipui ta chuk chuk ngei a tih chuan New World Order, New World Programme a lo kal ve dawn vang a ni. Chu New World Programme lo kal tur atanah chuan Dragon sen lianpui lu sarih leh ki sawm nei van arsi hmun thuma then hmun khat hnuktu a khan tel a ngai si a nih chu. Tichuan. Chumi chu ti thei tur atanah khan vanah chuan in chu chu engvanga lo awm nge? Kha sakawlh chhinchhiahna te kha engvanga lo awm nge? tih chuan hmeichhia ni a inthuam a ke hnuai thla awm arsi 12 a siam chumi nau hrin tura kha Tiang thira khawvel zawng zawnga roreltu tur a nih avangin Setana tan khan a hnawksak em em hi. Setana lalna zawng zawng pawh rawn vaw thlu theitu tur, Setana lalram pawh rawn chhuhsak theitu tur mipa naupang a lo piang dawn a ni tih a hriat avang khan Dragon kha a thinur em em mai a ni. Tichuan, chu hmeichhe nau hring tur hmaah chuan a chang reng a, a ti ta a. Nichina Pi Zai te kan han sawi leh kan han sawi tawh kha. Pi Zai te ho in 94 vel atangin Israel nihna hnam nihna min rawn chhui sak a, ia khutah Israel ram atang ten an pui a tichuan Mizoram mai ni lo kan chhak leh kan thlang a mite zawng zawng te Pi Zaiin a buaipui ta em em mai a. Israel hnam kan nihna kha buaipui turin chu Pi Zai chu Pi Zai Thanchhungi kha ka va hmuh dan phei chuan Josefa thuamin a inthuam a nih chu. Josefa thuamin a inthuam a, tichuan kan sawi leh lawk ang a, Israel na lo pianna Ephraim lo pianna bul bera kha Ephraim nihna ah khan Ramhnuaiah chaw ti lai mnf ho ramhnuaia an la awm lai ih an la awm laia an intih buai khatia a dum pawl te khatiang ho an intih laia Pu Denga ho leh ah khatia an intih buai luai luai lai khan khata nau lo piang kha mak em em mai a ni. Mnf ho chuan inhre vek ang tunah ramhnuaia mu ho pawh khan inhria ang. Tuna kan rama milar pui pui, milian pui pui ho pawh hi min la hria ang. Party Burma nu, Burma nu a tleirawl te a fahring chute chu a nau hrin lai a hnute pawh pe hman lo khan Ephraim-a ramah kal rawh tih a hmu a, chu Ephraim-a kal ramah chuan zuk kal rawh, an karah ban zuk phar rawh, Ephraim ram an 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 ral dawn. Ephraim hnam a lo piang dawn a, Thlarau Thianghlimin tunah hian baptisma an chang mek a, Thlarauvin a awmpui mek a, hnam nihnaah an pian theihna tur atan tiin par chi kha. Lalpan he lamah hian Pa Yahweh chuan Yahuah chuan party kha mnf ho saw ti lai Arakan camp ah khan a rawn tir thla ta a ni. Chu chu 74, aw, 78 ah khan sarih, sarih, sarih riat, sarih kua lai velah khan parchi a awm a nih kha. Ramhnuai mite kha chuan in hre vek ang. Tichuan, chuta parchi lo kal chuan thil dang kha rawn buaipui lo va, Ephraim hnam in ni e, Ephraim a hnam in ni, hnam na mai in ni lo, Josefa thlah te in ni tih kha rawn au a ni. Tichuan, chu Josefa thlah te a rawn au lai tak chuan mnf leh mnf intihbuaina lian lutuk mai kha a rawn chhuak ta a. Hnam nihna an rawn piang tur, Israel nihna kan piang tura kha Setana'n a rawn tibuai cheu a. Nihna ah Laldenga te, Laldenga nihna kha ramhnuai atang khan an paih thla a tichuan nihna kha an inbel ta a. Tichuan, nangmahni leh nangmahni in inbeih dawn lai a in inkah dawn lai khan Ephraim nihna ah in kha hunah khan in chiang a ni. Ephraim nihna kha a rawn keng tel tlat mai a ni. Tichuan, kem leh kemah an inbeih dawn lai, kemah khan an inbeih dawn lai mual leh lam leh lamah khan silai te an lawt a, silai an inkan tum lai khan parchi kha mang ang em em mai a ni. Parchi kha mupui var a nia. Mupui var a nia parchiin a rawn ken kha Ephraim-a a ni. Kha mi rual chiah khan thu ro var thu ro a rawn tel ta a ni. Chu thu ro rawn tel ta chu, chu thu ro rawn tel rawn tel chu mudumin a la a ni. Chu mudum chuan a la a thawhpui daih sia, mnf kha in intibuai ta luai luai e, in inkar Ephraim lo piang tura kha buaina in tawng tan ta a nih kha. 78 ah 78 a mudum lo kal kha tunge? Ephraim nihna rawn au turin Lalzawna Lalzawna kha a rawn chhuak hlawl mai. Ephraim nihna kha a rawn au ta a, tichuan a lo kal a, Parchiin ka thuthlung a ru te rawn ti a, Parchi thuthlung zawk a kha, Parchiina thu ro a rawn ken a zawk kha a rawn thawhpui a, Mizoramah a rawn thawh luhpui ta. Mnf ho in in haw bawk, India in an haw bawk. Tichuan Mizoramah khan Ephraim nihna a rawn piang chho tak tak ta mai a le, 70 a sawmriat dih chho lai velah, riat khat riat dih chho lai velin tichuan China ral an rawn lian dawn a tia ho a nei a, tichuan an pem ta tluk tluk mai, an pem ta tluk tluk mai a, tlangsam-ah China ral lo lian tur tih kha a pempui ta, thu ro tha var, thu ro tha kha Khata a in a intih dan kha ni kum hmasa lawk inthlan dawn, ni kum hmasa inthlan dawn tepah khan min rawn hmuh tir a. Kha mupui dum khan thu ro thu ro tha kha a tha khan tin a zep ve chu chu a lo thlawhpui a, a thu ro a kha ngaihtuah tawh lo. Amah kha a inti lian a, amah kha a inti huai ta a. Tichuan, thuthlung, thuthlung famkim lo kengin, thuthlung chan ve kengin kan ram min hrual ta a, tlang tinah hnam nihna ah kan harh ta a nih kha. Chu tlang tina kan hnam nihna kan lo harh tak ah khan thuthlung famkim lo min rawn kalpui ta a, vawinia thuthlung fa pawl chhuak inti te pawn kal ngaihna hre miah lova inawm chhan hi eng nge? Thuthlung famkim lova bul a rawn tan dan a ni. Mnf ho saw ti lai hnam hnam ho in hnam ho insualna tur atana khan inbei an tum lai khan party khan eng nge a sawi thin? Party in a sawi chu Aw inkap chu u leh nau in ni, nangmahni leh nangmah in inkah hi chuan hnam a ral dawn, hnam a ral dawn, hnam nihna in piang thei lo vang, hnam nihna in piang thei lo vang a ti a, a au a, tap chungin in an inkarah khan a au lawm lawm a, mittui nen tap chungin au lawm lawm a ni. Party khawngaihthlak zia kha tawng pawh thiam mumal lo, Mizo tawng pawh thiam miah lo kha in in an inkarah khan a va au ta nih chu. Chu chu mnf atang khan an lo ruk chhuah tawh sia vang khan mnf ho khan kal ngaihna an hre ta lo va, an mahni leh an mahni an insual ta a. Ka sawi lum dawn khawp mai vawiin chu. He hnam chobul, he hnam ten kan zalenna tur atan hnam nihna kan.